Elo enge zip zip ti rawh awm thin kha zip ah hian kan chuang a kan ding vek a nung khat hian te chu tlang kan hmang thin a maw damdawi inah te tiang suih kan sen leh lo i sangpui ho kha chuan kan va han nuam sa dang lo a hi mask putar lem ah kan tan tir a sen sen vet but in a inthuam a. Enteh maw ti daih ila Pi Chhawr Pu Pu Pi Sangpui sawi takah chuan Pi Sangpui kha hian kan inah hian lo kal a zanah te an pa nen hian Pu Chhawna hi chu in ti pa deuh a kan inah leng ve lo a Pu Sangtawna te inah lo nghak a chuan hei keini te chuan kum inah pawh kan en lo ta Pu Chhawna te chu chuan thawmhnaw te hi rawn keng teuh a zanah te kan sem thin a lo Pi Sangpui. Danglo chuan sweet tih a pocket lian kha a lei a ti Sangpui bawk chuan Danglo kha a theh tir vel a kawng chungah sweet kha tui an inchuh nasa lutuk a vawi khat pawh kha tunge kan nih kha naupang ho kan zawt a lemah min chantir a Pu Chhawn Thuama ah min chantir a a pa sut kha rawn la chhuak a min hak tir a tunge hei hian tia Pu Chhawn Thuama a ti naupang Khatiang te kha rei tawh se rawh thu kan awih thei. Muankima te nupui la nei lo ho kha Bobby a Muan Muankima buka dang lova khang ho kha tlangval kan Beginners zirtirtu nih pawh en nia an nupui tur te kan tawngtai rualna kan hmu sak a, chuan tun thleng hian Luka leh Muankima chuan an la nei lo va, ih Danglova te Bobby-a te chuan an nei thuai a kan dil kha a hlawhtling a, Buka te hi kan tawngtaina hlawhtlin thei lo na in ni ka la ti tlat a Eh, khai ni maw, Pu Buka chu in lo dil hlawhtlin pui thei lo ni maw? Ti hian khawtlang hi ani ani chu khawtlang hi a nupui nih deuh ber hi a tro. A i a local council nih pawh hi a party zawng pawh hian a ngaihtuah vak pawn ka hre lo aw a khawtlang hmangaih hian a hmangaih bur tawp ni mai ka hre mah hi maw umm. A chhan chu a tanpui ngai mi rethei pawh a tu pawh a tanpui zel a maw a tha zawng ten. Aw. Vote kha hmu tam ber ang tiang. Chu chu lam i e buk a chu maw pui a neih theih loh kha chu maw. A duh tui ve a, a duh ten an duh si lo va. Chu hei chu Lalnunpuii Zualtei fanu te, Baby-i Laichawngi te fanu te a nia a ngaihzawn thin chu a leng tlut tlut a, mi tha kha hre si, mahse han duh chi kha an tan a ni leh si lo va maw? Aw, mi tha hria fel hi a ti thei. Kan hnenah te pawn a sawi ngawih ngawih a. An fate enkawl dan nu leh pa atangin an tia maw? Laipui te nupa leh Zualpui te nupa te hi a fak thei khawp mai a. Nupui thlan a thiam ber zawk a nih chu tiraw? Nei fuh seng chuan tiraw? Thlahtu te tang leh khatiang atang an chhut khan chhungkaw tha din chu a chak hle a nih chu. Khawlhring hi ni ve sia kan fate nen khawlhring an nia. Chhungkhat ang hian kan awm bawk sia chu chu awi buk ah tum thleng hian kan tawngtaina lo tlin thei lo nei ni ka ti a ka ti a beginners te te chu kan nih lai Chuan mipui tur te kan dil ngat ngat a. Aw pi engtin nge ka pu chu tawng mawh bawk che engtin nge i in inneih theih mai dan hrim hrim. I e nu leh pa. Lehkha te rawn letter a rawn fly a ni. Lehkha min thawn lo. Mah lo leng lo bawk. Chuan engtin maw a hian a u te a u an unau upa ber hmeichhia hian pasal a nei a ni. Chu chu mite chhung chuan i I nupui tur kan hua le an tia. Chuanin an lo han hrilh a ni. Chuanin ka nu leh ka pa kha an hrilh bawk a. Tichuan ka nu leh ka pa khan tapchhakah nitin kan tawngtai a kan dil chen lo ti. Ka hming chiah an hria. Ka hmel pawh an hmu bik lo. Ni pawn tikhan min lo dil char char a nih chu. An tar lam enkawl tur khan. Tichuanin vawi khat mah inbe lovin kan innei tak tak. Hei mite chuan inneih ni te ang kuhva te an inṭheh a, an nui ho a, keini te chu a deuh lo. Biakinn hnuaiah khan Pastor Lalruma'n min inneih tir a nia maw? Thla kan lak pawn kan lo indin hlat thin a, hei in ngaizawng ta lo chu kan pawh lo a nih chu. Kan veng pa te khan nau an nei a nih ka thian thin. Chu mi te chuan lo tel ru ve a, kha kha mi khan min rawn pawt si chawt chawt thin a nih chu thlalak dawnin maw mi khan. Khatiang khawp kha nia kei kei pawh an in ka hmu lawk lo reng reng kan inneih hmain ani pawh vawi khat mah kan inah chu a lo lenin kei ka lo awm bawk si lo a kohhranah engkimah ka inhmang thiam aw ka lo kal chhuak daih zel sia chuan min hmu lo a ni. Mahse ni khat chu ka dam lo kalna ah an lo a lo an lo kal a nih chu an mak pah leh chuan a kalpui atang khan hei hi nih dawn hi tih ka rin hriat kha ti chuan ih an an lo be thu a ka pa te kha lehkha an tar a chuti tawp chu ih inchei dan tur zungbun leh Pheikhawk te eng ang nge kan tih ve ang? Inneih nia inthuamna tur a tia zungbun te kha keimah in la in ka inteh a ka pe tawp ngawi rengin tichuan a tawng duh loh avang khan ka be bik lo a maw? Ih tikhan ka teh a ka pe tawp a chuan vawi khat mah min a khawih pawh min khawih fuh lo a nih chu ka inneih hmain. Chuanin kum engzat nge in inneih tak? In then miah lovin maw? Aw, kum 47. Ehe, van ropui tak aw. Ka la tlan bawk lo. Aw, a a tawng miau lo vang khanin i i thin urna tur pawh sawi lem lo vang a tawh. Chuan engtin maw kha a biak duh loh che kha I eng i intiamna hman nichin deuh lawka i sawi kha han sawi nawn leh reng reng teh. Nikhat chu no i kan ram riahna ah tikhanin ni dangah ka tawng reng pawn chu e kha e a ti lova khawnge vawiin chu kan intiam teh ang a hriat lohin. A tawng mah chu kan tawng lo ve teh ang ka tia. Tichuan ka ngawi ngat ngat a maw. Nileng khan min be lo va. Dar 12 velah chuan a mang ang tawp a nia. Hna hi nei lo a Chuanin Nei lo ve ka tia engatinge i ngawi reng a tia. I hriat loh hlanin ka insiam a ka ti a. Vawiin chu Min biak hma chu khawnge kan be lo ve teh ang ka tia, ka ngawi char char alawm ka tia, ti tawh ngai suh a hrehawm em e. Vawiin e kan inleng te chuan ropui hei e lam ding lam ber ami hi Pi Zualtei nia zirtirtu nia engtin mawi i zir i zirlai te kha Thuan awi lo khan engin mawi vuak? Zirtirtu ho hianin a hnen atang hian zir tur an neiin ka hre tlat a ni. Naupang kha tiang lian pawn a vaw lo a, Ani pawn a vuak phei chu a hre lo a ni awm a nia chu. Chuti chuan naupang te chuanin na an zak em em Pi Zualtei vuak nih kha maw Nual bawk a vuak kha nan ti em em an thinlung lamah khanin a thawk na tihna a ni. Chuvang chuan a nun hian a a awki leh eng emaw lampang ni lovin a kut leh khatiang ang ni lovin a nun zawk hian naupangte hnenah thu a sawi thin tih zirtirna a pe thin tih hi Chiang khawp mai kha kan comment duh lawk bawk a ni. A vawiin chu a ngaihnawm khawp mai hei kan upa upa chhawna te chung chanchin thlengin hei a thlang lam ber kil ber ami hi ih pi pari hi pu chhawn thuama upa chhawn thuama pawh lo ni tawh a ni. Khatiang te te khan eh an van rep pui em. Tunge hei hi an tia, Pu Chawn Thuam a! An lu in a hriat loh hlanin a sut a lo ruh a ti khan min hak tir a ni. A lunglen thlak e an ti tih hi ka duh em a, chuvang chuan kan record ve thuai an phalna pawh ka la lo a, ti hianin ka dah tha dawn a ni. A en fuh fuhin an lo en fuh vek a ni mai. Eng emawni thil tha deuh sawi chhuah tur la nei lo maw? Kan kohhran upa te rel ila a tha deuh deuh a rel tur a awm lo maw? Ni e, hei Home of Hope ah Christmas present Kum tin hianin kohhran hmeichhia hianin min pe thin a, kuminah pawh hian hei kan camping atana min rawn thawhpui tawh a kum laihawl ah tin eh chumi piah lamah lehkhabu te min zawrh sak a hlawh cheng khat mah nei lovin tichuanin hei Christmas dawnah cheng sing khat laiin Min rawn tlawh leh bawk a, tin kan kohhran hmeichhia te hian fel ka ti a, mi hian ngaihtuah em em a home of hope kan din atang hian vawi khat mah hi ih kan ti thei tih theih loh kum an neih pawh hi ka la hre lo e a, tiang chuan min rawn tlawh thin a, kuminah hian group angin Pi Muani group atangin cheng sang nga kan dawng tawh a, chuan ih Pi Veli group atangin Sanghnih leh 150 leh chawhmeh thahnem tawk tak kan dawng bawk a, eh chuanin Kohhran pui eh Kohhran hmeichhia branch pui atangin cheng singkhat kan dawng bawk tihna a ni chu. Chuan mimalah hianin Pu Vula te chhungkua atangin sangkhat kan dawng tawh bawk a ni. Kumin chu. Chutiang ang chu kan dawn tawh dan a nia, vawiin hi hei an tum loh deuhin an ni pawn thu ve reng an ti tih ka ngaithla ngaihnawm ka ti lutuk a, kan lak sak ta tawp a, kan comment pah a ni. Christmas thil pek kan dawn zawng zawng a keini pawn kan la hlimpui ber a niin ka hria a nuam kan ti khawp mai. A lo thlir leh tu te pawn in hlimpui ve ngei ka ring tlat a ni. Han bye bye teh u.